Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Tun tuma kan ngaihthlak tur chu hlimna zingkar eng tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Psalm number 30 changa kan chhiar chuan A thin ur chu mit khap kar chauh a ni si a, a duhsaknaah chuan nunna a awm thin. Ṭahna hi riak turin tlai lamah a lo lut thei a, zing erawh chuan hlimna a lo thleng thin tih kan hmu a ni. Psalm buah hian zing tih tawngkam hi a lang teuh mai a, zing hi Pathian chhanchhuahna lo thleng tur beiseina hun a ni thin a, zing karah hian Pathian duhsakna tarlanin a awm thin a ni. Tlai lam a lo nih chuan kan lungngaihna te, kan mangana ten khua min thim hnan a, zan khuain rei tak tak kan meng thin a, muhil hlei thei lovin kan awm fo thin a ni. Zan khua kan beidawnna te, kan manganna te chu rei lo te ah kan muhil a, zing a lo ni a, kan han harh meuh chuan rilru thar, tum dan thar leh beiseina thar nen zing chuan bul min tanpui leh thin a ni. Ringtu kan ni emaw, kan ni lo maw? Khawvel hian harsatna hi a hmachhawn hrim hrim a, a chhan chu sualna avangin an chhe dawng khawvelah kan cheng miau a tin a ni. Mi tha lo an thi a, mi tha pawh an thi tho bawk a, a chhan chu an chhe dawng khawvela kan awm miau avang hian natna te hi kan ta ve tho a ni a, harsatna te hian min bawhbuai hrim hrim tih hi thu chiang thu dik chu a ni. Marawh chu thil chiang em em pakhat chu ringtu vankai tura inbuatsaih te hi Setana huat ber leh Setana hian a beih ber te an ni a, an chungah harsatna a thleng ngei ngei dawn tihna a ni. Krista hnungzui hi kan thlangin a rawngbâwl hi kan dam chhan chu a ni a, harsatna hi thleng dawn lo a ni lo. Mahse, zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var tep tawh a ni tih hi kan hre reng tur a ni. Marka bung 16 kan en chuanin, Zing taka Isua ruang hmu turin Mari te khan kal a, hriak rimtui va hnawih an tum a nih kha. Mahse Isua kha a lo tho daih tawh tih kan hria a ni. Krista min tlanna chu a tak ngeiin kan lo chang ta a. Chu chu Isua ropui taka lo kal leh hunah a famkimna tak tak chu a lo thleng dawn a ni. Isua chu Friday ni ah khen beh a ni a. Tichuan ni sarihna ni chawlhni ah thlanah zalin a awm a. Tichuan ni khatna Sunday nia a thil siam te venhim hna thawk tur leh thi leh ngai reng reng tawh lo turin a lo tho leh ta a nih kha. Chatuan nun hlo tawh khan chatuan nun kan chang leh thei ta a ni, a van ropui em. Krista kha a thi tak tak a, chatuan atana thi tawh lo turin a tho leh tak tak bawk a, vanah seng chhoin a awm ta a ni. Krista hi lo tho ta lo ni se beisei tur engmah kan nei lo. Mahse Krista chu a thi tak tak a tho leh tak tak bawk a, vanah seng chhoin a awm ta a nih kha. Krista a thi a tho leh a nih tih ringtute chuan beisei tur kan nei a. Lo thi mai lang chatuan nuna chang tura kaihthawhin Isua ang khan kan la awm vek zawk dawn a ni. Tun tuma kan zir lai hian Isua Krista thawh lehna zing khan a hming ringtu zawng zawngte tan Pathian chhandamna chatuan zing khawvar tur kawng chu hawnin a awm ta tih kan hria a ni. Lal Isua Krista zirtirte pawh khan nichena Sam ziak kan chhiar ang khan Sam number 30 changa thu tlai lam atangin riak turin harsatna lo lut a, mahse zinga erawh chuan hlimna a lo thleng thin tih thutiam chu a tak ngeiin an lo chang a. Chu chu Lal Isua a thaw leh an han hmuh khan a tak ngeiin chu hlimna tak tak chu an lo chang ta a. Chatuan nunna chu chu Lal Isua Krista an rinna zarah chuan a tak ngeiin an chang nghal a ni tih pawh an pawm a. Lo thiin he leiah hian zalin awm dawn mah se, amah Lal Isua ngei ang khan chatuan chatuan atan thi leh ngai reng reng tawh lo turin kaihthawhin an awm dawn a ni tih an hria a. Chuvang chuan Petera te ngei pawh khan A chhandamtu khenbeh anga khenbeh chu phu vein a inhre lo va, a letling zawng ngat khan ama duhthlanna ngeiin khenbein an lo awm ta a nih kha. Chuvang chuan Krista chhandamna zing eng mawi tak mai hi a tak ngeiin a lo thleng tep tawh a, chu chu a tak Lal Isua lo kal hunah lo thleng famkim tawh dawn a ni. Chuvang chuan ngaithlatu duh tak Krista hnung zui lo thlang la, i thlang lo nih pawn buaina harsatna chuan a nang ching dawn tho tho che a ni. Buaina te harsatna ten min nang ching dawn tho tho a nih dawn chuan Krista hnung zui hi kan thlang tur a ni a, chu Krista hnung zuitute chu an hlim a, an ni hlawh a, an van nei tulh tulh dawn tih hi kan hre reng tur a ni. Chuvang chuan tun atang ngei hian Krista hnung zui hi kan thlang theuh tur a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam ni len nuam vek ule.